Vawiin chu hei vanvate ralah kan feh dawn a vaikulh hei eee pu Zolawma lo umm tha khawp mai buh hei dai hnai hnai bawk si thlang lam hi pu Remsiama te hei hi. Kanghreng ram a nia hei saw lai saw helam hi chu vai kulh lampang eee buh hi tlim hmur mai kawng kal hi chuanin video hi lak hian hei kut a lo che nasa lutuk a englo vak thei vawiin chu Audin thar deuh vani te nen hei kan kal a ni hi khutah umm hei kan thleng tawh dawn a vanva te hnar lampang kha ania khi lam khi chu baksari ram kha ania baksari an tih hmel chuan ah hei hi chhipphir ram vanva te khi khi lai khi hmawng tlang chho ania a chung chu. Char zawl an kal zel ang a che deuh mai thei a aw kawng ni lo ah ka kal a ni maw e kawng ni lo ah ka kal a ni va nal ve hei hi Pathan kawnga te lo a nia sawtah saw Pathan hula te lo. Khi U Ringi te Pu Lalsawma te tih vel. Hei hi Pathan kung a lo a ni a hei nei tha khawp mai vanvate ral lehlam in lampang kha a nia hei an buh pawh a tha. Nawm hmel khawp mai hei an thlam pawh. Aw keimah a thui te lo ah ka feh dawn a hei hi enge kha rimen hawi ami kha aw rimen hawi ui lunglen thla tawh engtin neih thei a. A mawi lutuk rimen hawi hei rimen hawi hei heta hi pati ke a lo awm hlauh mai i i hah tawh em hei bung tan dawn chauh mi e eng engtinge in in lo hi i buh engzat nge in tuh chin khat leh chan ve a a va zau ve. Chuan nang mai mi feh dawn e u si te a mi khut a mi khu khei mi mual zo chho zawng zawng saw ni pa ni maw hei helai mual nen a va zau ve in enkawl hneh bawk si hei a la hnim bawk si lo tian zawh nan in hmang chho zel tawh dawn mi tuna in thaw hi a la hnim lo e khu lang vek in in riak dawn nge in lang E. La in fit hle mai a. Kum engzah ngei ni tawh? Kum sawmruk. Kum sawmruk maw? E kum sawmruk ah pawh hei van va te ral a la feh he. Awle. Patike te lo kha hei mual hnih chho hin a a zau tha khawp mai ke zikhat ah chingkhat leh chuan ve. Pahnih enkawl ah chuan zau tha khawp mai saw lai a piah mual saw pathang hula te ania hei hi u ramzau a te lo ania hei khu vanva te hnar kha vanva te kha a ni tawh khutah khuanin hei vanva te ral lehlam neitu hi kan kawm ang aw. Vanva te ral neitu hi kan kawm ang. Tun tunlai chuanin a nei hla pawl a nei hla ber pawl ni lo la vanva te lamah chuan aw hei heta paduma hi kan kawm ang khawi khawi zawk khawnge in lo zawk e a thlang mual khu tiraw a va tha ve va fai ve eng eng tih dawn. E vaimim char khu aw awle awle hei chin engzah hei chin khat e a zau khawp mai hei kum sawmruk thlai hmun aw sawtah sawn nakinah a hnaiah kan la ang engtin nge inriak dawn nge vaimim char in seng ringawt dawn e awle nakinah chawfak hunah ka lo tel phei ang. Awle. Aw u ring e ka sawm a te. A ni hnathawh nuam aw. Hei hi u Ramzau a. U Ruatdika a feh ve lo. Chhanah khan an riak te kha ti sia. E va chep ve, va hnawk ve. A bung alo u Ramzau a. Khawlai nge bun le? E van va te khu. E van va te hnar te rawh hei hi. Nuam khawp mai. Kan bung tan tawh dawn a ni hei khu van va te. Eng eng li nge kha? Nghavawk li a ni lo. Livawk livawk kuang an tih leh kha ania hei livawk livawk kuang tah khuan a awm a tah khuan livawk kuang li hei hi vanvate hnar a ni rah lehlam hei vanvate rah lehlam kha a nia hei. Unauin kan unau zahin kan bung dawn a ni kan thlo zau khawp ang. Hei berul te hi law chak awm lutuk maw hei teu hei let pheng phung mai berul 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 khu vaimim mimpui aiawt chaw tur chak ai chaw tur. Ti hian a nei tupa khu a thlang an tia a mawng ah lo thu mai mai a mak ve em. A lu in rawn thleng tawh amaw tia mawng atangin min thlawhpui leh dawn bawk sia nge awmzia. A tai der lo a hei tunah chuan mai tai eh ui a ban dawn tih chiang lutuk hei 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 mai ban hei fang hma tai khi ui ui a chi ai chuanin a tui lai hian ei lam an hlah ve zawk asin hei. Mai an nei rah hma khawp mai hei tui van va te lam nei nge nge livawk kuang khawi lai nge livawk kuang chu khawi lai tak hi nge hei dai sawng sawng mai a ni. E tui tla an tam a chu laiah tui a lian a fimkhur a ngai khawp mai hei li vawk kuang a nih hi e mawi lutuk hei e a mawi lutuk hei. Phone thlauh chu a hlauhawm khawp mai. Vawiin chu ti hian kan vlog ni leng mai dawn mi hnathawk lovin ral leh lamah hian pah dawn ang che. Nakinah kan chho ang tah khian he takin pah duh awm a. Hetah hianin Luchawngziki leh pa duhawm an awm a. An lo kan an thlam kan en zuai ang. An ni chu an champawn la nei tha hei. Champui te vai an Korean an te vai an te e an champui pawh hei per hlai deuh deuh e Ramnu lo ni leh daih tawh hei nachang zik e. A thlen thlak chuan a va nuam ve hei hei ka hah lutuk hei thlam bawm hi thlam nei hi chuan thlam bawm hi hlu deuh a nia hei. Umm Champui u leh nau aw hei van va te hnar khi u ram zau a te lo lo dang hi an in zau zau au an ti mi kha lo avang hian a lang vak thei lo umm kan chhuk ange lang no sur mai kha. Phone thlauh a hlauhawm khawp mai. Umm hei kan kan bung leh kan bung mek a chawfa kan la bang lo deuh a hetah hian hei a thlengi te nupa. Buh tha lutuk a an bung hei buh hi tha lutuk a an bung pil. Hei a taia thu hi hetah khan ram zau a heng lai chu kan bu nei nang ve deuh a ram zau a bu thal tuk a hlo thlo lai lang thei lo hmuhnawm thei lo bu in a hliah vek alawm hei. Hetah hma bak khitah tlang liam ah khian A hei lawm ka ruai a chak tur tur khawp mai a tha var an sut a nih hi Bu thal tuk a kan bung pil a chho tur tur mai hei. Te pawh sak an dawm rawih. Tur tur rawh se hei. Tur tur mai. Hnehsawh khawp mai hei hnehsawh lo tak tak pawh hi nei lo ni chu. Duh angin hei buhpui deuh hlek a lang tha thei lo nih hi. A chet dan atang hian a chak zia chu hriat mai phe suau suau mai hei. Chaw kan fak dawn a, hei mai an kan bai anga ui em biru chu theu theu a. Thlawhhma kan khai thar ho hei he sei tha thau thuau. Tih zawng kha ka hria. Thun tur mi Dak tam maw ve. Mai an kan hik ang. Hei berul sei zia chu maw. Hei a thleng khaw hi ban kha lo la teh. Hei oi khat oi khat thin hre lo a Aizawl ah khan ka thian ten. Sei lutuk keifawng nia ka lo ang na tinah a lawh lai tak hi nuam a hei thlam bawm tam mai mai an kan hi ka nga ka pek che ni em kha ka pe che em kan hmu lo tiraw hei aw mai an kan hik dawn. A va fiah tha ve. Chemte lawm a la so lo deuh. Mai an kan bai dawn ni. Tui dawn tawp hei. Ramah chuan tiang hi tui ber mai an bai nen inrem ber. Vaimim berul kan lo teng i lo tuem la lo tu lo tur aw e sang ve hei e sang lutuk wah eng hei hi maw sang e a lo pha dawn mi ki ke lai te khi e a kar a khi awm teuh mai a i tawm vak lo ni hi a heng hi chu Ui ka lo thlak ang hei hi chu chang tawh tawh hei a chi ah a tam mai chiah ka hmu lo reng reng a Berul vel thak pawh a awm dawn chiang maw? An thur Thur kan thlak ang. Tui dawn sin. Ta chakai kan la thlak leh bawk tawk tawh. Mahse chakai kha thlak hma chi lo ni. Tui khawp ang le. Ram ketli te ram bel te hi chu dum hle tur a ni. Chakai kan lo thlak ang. Ngaw rawh kan thlak phawt ang. Ah tui dawn. Ram a kal man. Kan bel hi tuain a te a. An lo phu et et mai. Bel lian helh hawl ah aw duh tawkin han bai ila. E a tawt a nih hi. Chak ai tui dawn lutuk chiah sawn hmarcha pui party an tur purun puar tui dawn lutuk chuan kan chak rih lo anga an chak tawp ang. Chakai changkha berul hmarcha. Tumlia kan mukbang ang kan mukbang ang ai ka thu tiang ka thu thei kei chu kha lai mi khan chhun zawk lo aw hei chaw kan ei dawn a Video stand eh camera stand kan nei bawk si lova kan mukbang lai lo ei bawrh bawrh ro umm ei char char mai ro tiang ka ula mai ang tui hmel deuhin ei ula ui thau a thau em khawi a thau hmel deuh kha ka le an A thleng e. Chu a buai thlak. Khawi berul lo mukbang ang tunah. Chhuna ei chu buai thlak ka tia ka ei thlak anga tih pawn a buai thlak chak ai hle chu ka hre thin. Kan ei char char dawn e hei. Thau lem lo nih ka. Mai an bai. Mai an bai thlak pawlh chi hrang hrang te berul changkha chak ai. Tiang kan ti thin hei hi thau ang. Hei ai chuan. In chu. Lo la chiang teh hei. E thau khu. Unau te lo a fiam an awm e chak ai lui nei na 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 chu chak ai pawh kan ei nge nge a ni e. Tui kan ti tlang khawp. Kan puar kan puar turah kan ngai ang vawiin chawhnu na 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 chu tha pawh a kal tha ang. A tum telin a mi ka hawt kawi vek thei lo a. Kan thur vek a nih loh chuanin An ṭam kha i ti peih awm lo tun anga an ṭam. Zuk leh hmuam nghei chu hmeltha sut sut mai an ek sur sur mai. Mai an bai mai an tawm no kan nei a. Mai an tawm no. Lian leh lawlh hian an bar ila. Kut hi bal lutuk a hnathawh chuan khua chhiat phei chuan. A ka ei peih lo. Zawi rawh chei lo reng reng chawhmeh reng reng in tiang tang i ei pawh lo nge chei lo reng reng ka ke mu ka bel lo Mau te bawk sam a kan chang lo a mahse te ruat te bawk pawh tui lutuk tukin thlengin kan la hmiah a ti tum lutuk kan ei zo tep hei berul sa sai pawn berul tui tih a ni hi chu ei then ei tir ngai lo nge ni inah hian a rawn dik a berul mai mai pawh thla leh rul mai. Kan mukbang zo tep. Changkha. Camera men an lang ve ngai lo chuan an lang lo mai ang. Hmang chang Mahse tang lam hi kha hian sawi tha thei lo a. Hetah hian sawhthing ching tu hlawhtling kan kawm ang. Sawrkhar thar zpm sawrkhar tharah hei sawhthing an ching vak mai a. E a van lo tha em em a thu. Umm a hnah te awm dep dep. Hring hlup mahse fak an fak vak anga chi lovang hetah kan kawm ang. Engzat in nge pen pathum paruk pakua sawm. Sawmin a rawn peng chuan ni eng chang hi dah dah hian bikhat a pakhat an bah a ram changa chin chu hei tunah hei kan lo kawm ang pi ma thu hi nia hei sawhthing ching tu hlawhtling i sawhthing hi eng zat nge in chin in lin A kg zawng chuan a hriat thei lo bag in bag hnih bag hnih a kan ching a chi chhuah kan tia hei a chi chhuah mahse khi lai khi eng hlek chu awm ve deuh a nih khi tlai khi. A hnah eng. Hei a tha khawp mai e, kan pil tep in buai la sang a ni. In bu hmun a la sang a ni e, hei hmarcha pui pawh tlai lei hi lung hi tha a nih hi bakah hei hmarcha pawh na ngei. Ni e. tam a hloh an hloh vangin hei an thlo tha duh lova la hnim deuh mahse hnim pawh a awm vak lo hei a no khawp mai. Tun sawrkar tharah hian enge beiseina sawhthing hralh thei te in ring em rate engzat nge hralh thei rin? Sawmthum ai to hi chuan hralhna a awm kher pawn ka ring lo a. Sawmthum ai to in sawrkar tharah chuan kalphung luiah khanin ching lo khan lo hralh to ila hlawk zawk ange maw tih chu ngaihtuah awm mahse sawrkar tharin an intiam angin aw an intiam angin Sawmnga ai tlawm loin an lei sak ngei cheu kan beisei a ni maw hei. Hetiang ang daih hnai deuh deuh tak lo leh tiang ram chang hlat taka tih chu inang thei lo hrim hrim. Heng hi chu kan CM pawh min lo hriat sak se hei tiang saw thing tak tha ram changa mi phei chu sawmruk aia tlawmin min lak sak lo se kan ti khawp mai. Aw phur chhuahna hla ropui mai sia ih head load a ngai dawn leh nghal a maw hei tha khawp mai. An tampar, tampui par, tampui dawng lo i tam lutuk tak mai hei nau ni ngah pawhin awi helai mi hi i tam helai mi lak dawn hi hi aw a par tawh hret alawm aw. Kai tak ka ti a rah tan lo i tam lutuk a hei a a ipte a pawh veng lo ang a. Mawi bawk sia. Khi dak siang lovang tih hlawm hle mai a tu tawk tawh hi lo khai pawhin bawk si a hna chi nia khulai tui lian pui khu a rawn dai kai a ni ipte an tam an tam ral leh lamah sawn a hnah chi tampui per chi a va la a lo phei a hetah a par chi a ti hrang hrang duh duh a ti hrang hrang a awm a ni. He tau thlengpui hei mai an mai an hi kan hne thei lo ni maw a awng chhung na na hi chuan thu a bul nen ka ti palh hei a tui te lo keng tan khan e hei vai an van va te kam vai an thual lian e pawksa thlak chi tui khawp ang hei turu lutuk turu lutuk han en ang hei a kung khat hi hei kg khat thlak a turu lutuk hei a kung khat hi kg khat thlak daih dawn alawm hei turu lutuk turu lutuk hei mai pawi lo aw hei van va te kam chu van va te kam deuh lawm a hei a thil khaw nge mai kha mai te kha han phawrh teh. Khawi mai te ka lawh kha. A lum daih mi a. Ha ha ka bun rawh. Hei Champui Paduama te ta Champui dawng lo kau phek nasa tawh a hei. Hei Champui ka eh eng nge kha berul vaimim. Mai mai thar rang mai ban thar rang kan haw tawh dawn a ni hei. Kan haw tawh dawn a ni hei. Ka chho tuk a ka tum tha thei lo kalkawng hi a zawl lutuk lo va kan feh kawng hi kan bawr em em mai a ni lo tha ah kan feh a. Khi sathaip sathaip ah ka nih khi kan bawr tha hle mai vawiin chu lo tha feh chu. A thleng e hei chu pu an paina a ka a thawl deuh pasal nei ve lo chu hei kan bawr hnung lamah kan pawn hma lamah kan awrh bawk a hei a neitunu sawhthing hmun neitunu kha bag a hmun niang hei aw hei ipte pui lian khawp mai. Hetiang ipte pui hi paikawng hnih leng a ni a duh tan order theih ih zangaiin hetiang single ipte pawh zathum sawm ngaiin an zuar a zangaiin aw. Hei pilang kung hi hetah tai lo hawi ru in lang lo sur mai hei aw kan haw mek a ni hahthlak khawp mai hei khulai mawngah khuan kan feh a khi mawng tang chhuah. Ruah sur a hei kan hmuh mek ta kawngpui an chhuak tep hei ruah sur vaimim tam khawp mai pawh duhmah ni lo tam khawp mai vaimim chu. Tlai lampang chu lunglen thlak thin thereng te nen tihian minute 15 bawr vel 20 vel kan kal chang khua kan thleng tawh ang umm lo hei hmasa ber kan thleng leh ta der mai ka zo lo mai lo a ni a aw kan channel te min lo en sak a min lo subscribe a video te min lo like a channel te min lo subscribe leh zel turin kan sawm vek a chu vai chungah ka lawm e.